bây giờ cũng là các video mà xả khan các quarantine chúng ta về video về cái xem mà trên cái tin zona in này in zona ang tek ha chhan thì bằng tao cái chhan kan tum don ni trên in ngay tiếng UK là mà cho nó rẻ tổ xe in khel để bộ in phal tổ xe ngay tiếng chhan kher in quarantine lên là ngay tí tê là engzat nghe quarantine nan buổi sáng engzat nghe enjoy về tí tê rồi nó tê ôm chung teng tê chú thì mang tao cái chang về đồn nè mà sắp ra chuan UK pakanin quarantine ngay nó sản chú UK sarkar hian India kha red zone red list ada wangin India changa sukha kan ni kha kan in quarantine nge ngaih red list red zone chuan omlo se chuan home quarantine pa ngai khan kan in quarantine thei to ti chuan engzat khan karon tarlan ang hian karon screenshot government website ami alo chi ka lo en ve du sim sim inom chuan description a hian a link karon da tel don ne azat hi puitling pakhat tan sang khat zasari somnga ni som chung kan pe ni som chung atan chuan chumi hnuwa kan negative lo result kha a positive ani chuan aba kan ombelanga poisa ha kan pek belle alangai don tinani chu ti chuan London airport kan thlenga kan thlen no kan thlen ma khan kan chhuah ma in tiang kan chhuah ma khan passenger locator le hotel kha kan book lok sa ngaih government website atanga ti ve kan ni hotel po kha ma ni du a thlan thei lowa min pek ang kha kan lak to pangai ani ti chuan immigration te hi thua kan ti fel zo duty ten lo oma duty te kha kan passport an pe ti chuan hotel thleng kha min veng char to basin min phur kwala ti chuan hotel thleng min thla hotel check in kan ti zo to nuwa chia khan kan passport kha kan mulet le ni chuti khop chuan an strict ani helama chuan mun sana a pen thei lo hrim hrima kan thlen rual khan min lo la sang ngal tina ni chu kha zong kha ani mela abak hriat bel du amo lo en ve du hrim hrim in om chuan soida ang khan description a link ka da tela in du chuan in lo en ve to me don ne breakfast lunch la dinner enge kan don thin ti kan en chun zom le ngal dom ne thank you
rice sum te hi mak khopa Mizoram ma kan rice sum anga kan sum hian overcook kan titla ta hian ama chuan tram to boka birotlang han voi khat cho ya cheng za somnga kan pe a dal kan le lok sa chum sang thum te kha an rot da khang ho ang de chok te kha ni trina se ai chu dem in doing how do ne